tunchum video a chuan taksabung shang pakhat aya tam nei ti ho kha lo thlir ho le donang umyang India ram chung Bihar state a Araria district chunga chuan kumsak ni panga khan me cheno pang danglam takapianga he me cheno pang hian kutpali le ke pali ngut ani Diwali zana piang ani awangin ahminga tan po Lakshmi Tatma tian phwa sakbok history chuilet ngial po in hetiang anga kutke pariat ngot mai nei hi soitur an la omlo shimshim awangin he me cheno pangte chanchin hian a hun lai chuan khovela deng chuak chiang hle a ahmutua piang ten makti thlira an hor tuau lai hian chen khat hindu sa khowwan tu te zinga local filor zwal deuh te la chuan pathiana ngain an lo bevel bok alandan chuan a phir pui tur ni nge yangai taksa in siam tluan ting si lo chu ataksa hian ambetani he a phir pui tur kele ban pahni te hian alet ling zongin atai bora tang hian Lakshmi taksa hi an zom ve ti na ani ber mai Lakshmi nu le pa te hi in lo fa chopa ei zong an ni a ni khata cheng somli ayatlem lo ni te po an nei nuk chin chuwang chuan an fanu en kol na tur sumpo hi an nei ai lo sarkas huai ho chin te chuan anu le pa te kyanga hian in en kol na tur sum in nei chuang silova hetiang reng chuan in en kol theidon chuang lo sarkasami en nom turin min leitir mai ruti in andil hial chin kumhnia upa aron ni chhohnu phei chuan awak theilova akal theilo boka amut lo vek po in chumudeu type ang bak hian a khosa theimi ulo zaivata en kol thuai ani lo chuan anu la thleng po adam zodon lo ni in doctor te chuan an soibok chuwang chuan jodhpura NGO te puina in kumhnia upa ni lai kumsang ne pasari khan Bangalore zai aloni ta ani he a in zaina hi a hlotling thokhat viau na a khoinon le langai ni in an soya doctor te chuan England lama tekal turin an rona ma se an din huna hi chuan a hnai lo hle he me no hian sikul te kalin me cheno pangpa ngai ang che in a hun mang ve to a ma se a kumaron tam deu dewa in soisel na anga le tran to hle sikula po a thu thale hle thei to lova an boy puina chale to viau mai ni Tampa Florida cheng Jasmine Tree Devil Milani chak em chin hian achung changa thumak angreng taka soi chhuaka chu engdang ni lovin nute pathum anei thu hi ani ma se ani ero nute pathum nei piang ani shan lova a nute pathum na tur hi apuitlin to hnuwa asiam chop tir le ani engpo ni se asiam chop tir emo tir lawi mo po ni se amakna anep chuang om love ti chuan kum som pakwa upa ani lai hian nute pathum nei chak thlat na tharau chuan aron man ta ani che kanyang chu tiang siam chop sak thei tur chu na setakin azong ta chiama doctor mi zai thiam somruk don lai te chu an kol kwal vela abiak tam jok te phei chuan awang mai muti in athil soi chu an lo ngai thu tak sak lo na samaya doctor pakhat phei chuan athil soi chu a common lo em awangin I ani chu ril rubuai dam do in lama kal ro ti in alo ron zui hial ma se topa chuan a prank emo ti lo ve mial tu sergeant pakhat chu befu in ani hian adu ang takin a hnote pathum na tur chu a siam puitlin sakta ani he hnutelem siam chopnan hian India poisa a cheng noi som pali le sing ruk don a senga darkar khatle chan ve don a rei zai atok bok heti lai hian mitam takero chuan an oilowa a hnute pathum na chu siam chop mai du huna bel thei du huna lak thlak le mai thei ani an ring for thung hemi chungchanga hian ani ero atang na ve viau mai engmi po ni in engthil po thila midang te chuan I chungchanga soisel tur le oilo na tur che an nei zelang an du zong ni lo chuan an soisel ningot mayang che thil le mai le ho mai tan khatiang zat poisa kha ka seng lowang ti in soya puipunna park vela ka kalve chang te hian nu le patam takte chuan ten mil takin min lo en vela bara ka kal le a min lo lom le em a athu shimin he thil hi keimana ka chak ngor lam wanga ti po kani ber lo mi pahip to lo ka du em wanga ti kani zok ati mau mai bokani
Jasmine chuan tu mi pa ma hian min hnai lo se ka du awang le Lara ming than ka du awanga note pathum nei hi thlang kania kasum le pai tam tak po he thilawang hian ka hmangral na sato a kalar pha ka hlotlin pha lo ani vai phei chuan a pui ngutang ati bok he thilati awang hian anu ne na anin kar po achalo hle a hetiang surgery apal tlang ti a shrat rual hian a hring tu nu chuan a bedu lo ngala alai zon nu po biak tir a phal lo ngal bok apa po alom lo hle a fonu thil ti chu za thlak ati in a za pui hle a ma si ani eroin biak du lo thak pha nan a mang velem lo thung kumsang ni paruk po khan mi pa kumsom nia upa a ming le ani na puan zar saklo chu New Delhi damdoi in pakhata akala Dr. Mu in nupui nei ve to adu awang le pangai taka mi pat mei chiat na aman ve sham theinan azamo pakhat zok chu paisak sham turin ange nani a zia chu hetlang wal hian zamo pahni lai alo nei reng tin ani hetianga zamo pakhat ai tam neya pian puite hi difalia emo penal duplication ti in an soi china case wang takani bok chin cha thei china khovel pum huap ang zong pon hetiang case hi zabor vel bak an lo ama zaitu doctor te chuan nakin zela har satna atolo nan dam lo ni na dik tak hi an puan zar saklova ma se angin ange in azamo pakhat zok chu an zai thak sak thu an soini mi pazamo pahni nei chan chin kan soi zo che a tuna me che zamo pahni nei chungchang soi vele thungang o he mingo nula sambuang thang melpo chilem lo tak aming Hazel Jones hian British talk show This Morning in ankom na chuan zamo pahni ane thu alo soi chuak ve mau to mai thil soi chua nuam lem lo tak ne ma se adin hun angading midang ten chai nom na na an to lo nan le mi pui aware na na soi chuak ani thu soi bok hetianga mi special tak ani thu soi chua nu hian puiling film siam chin pakhat chuan US dollar makta duai khatlo a puiling film a inlan ve turin a som na sali a ma se anar lo thung heti lai hian magazine engeng mo vela dor dab deuh taka hanin post kwal vel ero poi atilem chuang lo thung ani Ganjam district Odisha cheng Kumari Nayak kumsomruk palia upa po hi akhovel pum huap ang zong po a kechanga filor tak chuan nge yang kutrang som pani le kechang som ni lai zuneya he nga kutle kechang zozai te hi apian pugani a ama soidan chuan a me share lo te mai ba ka an chen om nai cheng te po chuan kut kechang anga lulai em wanga an chai nom na na sa the em wangin ni khwa asha tak tak nu phe hi chuan pona chuak ngai talawa in chung lama atom deuh tok mai chin chen khat adu tho fal deuh te phe chuan doi thiam pitar ani thu te an soya chen khat la in pui tak tak chuang si lovin adin hun en chak shim shim hian a omai mai lai te chu an ven nom thlir vel deuh tok chin an chung ko khosak hi a har sat le zel em awangin in en kolna an nei box silova chuwang chuan apian hlima changa pitar ani to hnu thleng hian he danglam na awang hian nuna mang nuam lovin a khovel azem pha hle hetianga kutke tang tam tak nei te hi polydec tili tinan soi china mithiam te chuan no pang zasari atanga sangkhat vela hian pakhat vel an omve angin an chuta ma se kumari ang em anga ero hi chu an tam lo hle ang sumo omte chuan kum khata changa kumruk vel thleng ani chung hian har salu tuk lovin azai pa ngai thei vek bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se video dang ngai nom le bengwar thak tak nen kanin mule thuai don nya tlang au channel lo thli chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule